pole amasa in ka thon thu chiar min lawai thla sak tu te in zawa in che bai ka buk chewa ka channel hi la subscribe lo in omani chuan khongai takin min lo subscribe sak ve cheu do nia tun chuma chuan Lalfanu Chapo le rin omlo tak mai chanchin kalo soido nani man lai hian ram hla taka lal ram pakhata hian Lalfanu mel thadeu mai hi a uma a ming chu roza I ania mi indu le Chapo tak mai ania a thatche em mai buka in jeiti lo chu ti pe dang reng anei lawani ami zia chu chutiang chuni ma se a mel that em awang chuan rampuma chuan alar hle a chung ko hausa le thil ti thei tak fa te chuan Lalfanu chu nei tumin anjim na sa hle ani ama ero chu ami je thalo tak awang le alo chana chung kam mak tak te chuan tlangwal te chu ati be dong hle thin ani voi khat chu ama rim tur chuan tlangwal hausa le mel thatak mai hi alo kala rozai chuan tlangwal hne na chuan min ne chu idu tak amo alo ti a tlangwal chuan o du te reng mai alo ti vata chu ti lai chuan rozai pa chu anbula chuan ve boka rozai chuan pa hne na chuan ka pasal turetan chuan kalo thi masak po a ka juang bula anung chunga lo imphum ve du tur chau ka nei don ani atita a athu sei chuan pa le tlangwal chu a chong hle ani lalpa chuan ka fanu engtin nge chu tiang thil rap thlak lu tuk te I soi thei jok atia tlangwal po chuan Lalfanu I wang ni lo mo engwangi nge chu tiang chu idu thei ti in mak ti mel takhian azota Lalfanu chuan mi tu emo in min mangai tak zetani chuan athim lung chu kata ni don ani chumi wang chuan ka thi huna chuan engtin nge anun reng khan zia nei to chuanang chu tiang chia chuan ka pasal chu alo thim ha sa ni po in ke po in arwala thi ve mai chu kadu zok nge yang ti in a soile tamaya chu tiang thil chu a soi fo wang chuan ama rim tu tlangwal te chuan an hlau ema an be don san le thin ani afanu dan chuan lalpa chu ati mang ang thin hle a achong kam maksak tak te le anung chang thalo tak awang chuan afanu chunga chuan thil thalo tak athling tak ang ti a hlau hle thin ani chu ti lai chuan lal in atanga hlatak thingtlang kho pakhata chuan tlangwal fel tak hi a oma aming chu liona ania ama chu doctor ngil nei takani liona chu ana a chuan tuin ama chu mangai nanga tak mai ani boka ni tin dam lo tam tak a engkol china meri thei deuh phe chu a thlon vekin a engkol china ni kha chu liona chu kholaya kalmek lai chuan Lalfanu in pasal tur azon thu mi inan soi chu a sheve a Lalfanu chu aruka alongai to ave fo china wangin pasal tur azong ti asia chuan a hlimin a phur hle ani Lalfanu nu pui nei tur chuan Lalfanu chu athi huna arwang bula anung chunga imphum ve angai don ti te chu angai to a chu tiang thil chu ti ngai lo ni sila ke te lul hian Lalfanu mu na hun cha ka nei om silawa mi tu po hi kan la thi vek don thawalom ti in angai to a Lalfanu adu ema wang chuan liona chuan engthil ma chu a hlau zo lova Lalfanu nei tur chuan lalin lampan chuan akal chuak ve ta top mai ani akal konga te chuan liona chuan thil hlom tak le harsa tak te atoka ma se athil tum chu ti hlotlin nge adu awang chuan aril ru chu ati pau khautlata mun hlom tak te po chu apal tlang thei zelani jei takal konga athang nu chuan atopa chuan lal in chu harsa takin athling ve ta shama lalpa le Lalfanu mutur chuan akalta ani liona chuan engkim a shevek chungpo a Lalfanu chu nei aladu thawang chuan lalpa le Lalfanu chuan mak an ti hli a Lalfanu chuan nupuya ta na min nei chu idu takang mo kathil du te kha shisa local ini karinga kalauthima sa ani chuan kabula anung chunga phum chu ingam takang mo alotia liona chuan o ka sheve kalom chuti chungpo chuan nupuya nei che hi kaladu thawani Lalfanu ka hmanga em chia kanupui ni don phot chuan anung chungin min phum don ma se poiti na ka nei lawani atita a
Leona chuan athil soi chu ati mai lo ti amu chuan rozai chuan apasalatan chuan apom tani afanu nei du tu anoma wang chuan lalpa chu alom em mai ani ti chuan Leona le lalfanu rozai chu anin nei ta a anin nei zo hnu chuan Leona te kholama an ho dun tani Leona in amu chuan rozai chu alung oi lo hle a Leona hne na chuan he in hlui to takhi mo I in ve chu athia Leona chuan oni e tuna tang chuan I in po ani ve to dona lom alo ti a rozai chuan nilo hetiang in chelu tuka hian ka cheng du hlei nem kapa hne na kalin in thatak min sak turin wangen mai ro areng thua chia hlo pakhat tal po inei nange atia Leona chuan nilo roza ke mani in kanin engkol ve thei turani kan pani hian thei top kan chwa du nanga tun aya in thazok le nun nuam zok hi kan la nei thei nge yang atia hun alokal zela rozai chuan anung chang thalo tak kha ala sim chuang reng lawa a indu in a chapo ema a that che hle reng boka engma ti pe ani ngai lovani in chung engkol na zong po chu apasal Leona chuan ativek zel thinani ma se a ol em awang chuan a hrisel na chu a chalo tela ni kha chu rozai chu adam lo tawak mai ani Leona chuan ti dam tumin a thei to pin a engkola ma se ma ason thei reng lo mai ani chu tiang ni wang chuan lalpa chuan rozai chu lal in a engkol turin aron shwai ta a ma se mithiam tak te po in roza in na danglam tak mai chu antidam theimi alowani ti chuan rozai chu athita a anupui boral chu Leona chuan atwar thiam lo ema a chap reng maya atuk mai chu rozai am phumni turani to wangin dileng in rozai kwang bula chuan thu in a chap kau reng mai ani lal chuan amak pa in tiam na kha ala she renga naktu ka fanuruang hi kan phum huna chuan ajwalin Leona po hi kan phum ve turani ka fanu thlamuang taka achul theina turin chu thil chu kati nge yanga yani athita a lal thupe kang chuan lal fanu ruang le Leona chu thlan chunga chuan an da ta a Leona chu anupui kwang bula chuan lungai takin achua engma a in mi alawani nirei lote hnuwa chuan Leona chu a chaw to li a lungai taka anupui ruang bula athu jeng lai chuan thok le khata mithi to pakhat hi ama a chuan nalo lang thut maya Leona chuan mithi to iniem ni khongai takin rozai bula hiang kom theinan min thi tir ve ro alo ti a mithi to chuan oni e I hmangai rozai tan hiang kalo kalani hi ti nun le katumani ataksa a son I thisen farthum farchila inupui chu alo nung le mayang atita a mithi to thusuya wang chuan Leona chu ahlim ta hle maya rozai taksa a chuan athisen chu farthum chu ahan fartira maktak main rozai taksa dangvek to chu alo eng chuak le a apangti te chu alo lum le ta ni jeilo tia chuan rozai chuan amit chu alo menga a omna chu mak ati in angai na ashelo hle a Leona hne na chuan khonge ka uma ka thilovem ni ani so mithi em ni Leon atia mithi to chuan o ni e mithi to ka ni e Leona khan she na nei mi alovin itaksa a khan athisena fartira ilodam le theita ni chu wangin ipasal chunga hian lom le ro ani khan mangai tak zet cheni nangin ipasal hi I mangai ve em ti in rozai thena chuan soya rozai chuan o mangai e ka mangai tak zet ani atia mithi to chuan ani chuan a tha e I mangai tak lawani ero chuan itana athisen far kha pilet liang che atia mithi chu akal bo ta ni rozai thlan veng tu chuan thlan chunga chongri chu asia a mak ati hle a thlan kongka chu ahong ta a lalfanu dam taka alo om chu avam huta ni ti chuan lalfanu le Leona chu lalina chuan angkal dun ta a anchunga thil thleng mak tak chu lalpa chu anshila afanu te nu pachunga thilomam tak thlenga wang chuan lalpa chu ahlim em mai ani afanu hne na chuan idam theinan khan
Leona hian itan thil engkim ati vek ani irin phak ba kan hi alang chu wangin ka fanu ipachal hi manga ile angche ati a Grace chuan ole kapa ati a chumi nu ni re lote a chuan lalpa chu an mang tha a an nu pa chuan angkholam panin an ho le ta ni an ho konga chuan luilian tak a uma wangin an nu pa chuan longte takte a an chuanga thina changa alo nun le tak nuwa chuan rozai chu ain thak na sa hle a apasal yona a mangai na po chu ani telin akiam shet shet zela apasalin a mangai awanga atan athil ti te chu a theng hi le ta vek mai ani rozai chuan liona in lui to taka re thei taka hun han man le chu a pe lo hle maya alung oi lo chu atum le bur to mai ani kalkonga chuan anu pa chuan chol na tur chol buk an zunga chutia an hoivel na lama chuan longmo em mai man to mel tak hi an hua rozai chuan out hle a liona hne na chuan solong chu amoi hle mai mi hausa takta ani nge yang ati a liona chuan anu pui thu soi chu shelo ni om tak hian solai so chol buk chu kamuta e iwakal vatiang karila cham to e mai ati a chol buka an valu chuan lalfa pamhel thatak mai Bruno chuan rozai te no palut lai chu alo mu fu a rozai chu mel tha ati in adu ta hle mai ani sutiang anga me chimel tha chu enga tinge mi pande the mel tak bula tat le kanu puini se ain me so kang ma se engtin nge kan hai theyang o ti im Bruno chuan alo ngai tu angal wata liona le rozai chuan thil e tur chuan do kan chu an kil dun ta a chuti lai chuan cholbuka chuan mi pakhat hi manmo takin alo tlan luta heta hian doktorin omem mi tu emoin hliam atwarani min pui sham te u aron tia liona chuan keima hi doktor chu kani e hliam tuar omna chuan min shwai ta che alo ti wata rozai ne na chuan heta hian lo om ringang che kalo ki le watang atia manmo takin atlan tang hala chu chu rem chang ala in Bruno chuan rozai chu awapan ta hala rozai ne na chuan icha mo pimel tha Bruno kania helai ram chen omlal fa pa hi kania nang ma anga mel tha hi kalamungai mi alawani thingpui impuya ka chom theyang chingem atia rozai chuan ole acha lom Bruno rozai kania helal ram lalfanu hi kani e kabula hian ilo chu ve theyang atia Bruno chu rozai bula chuan a thu ve ta a Bruno chuan rozai hne na chuan mi ten an soi huai huai lalfanu mel tha rozai khamoi ini a ka mu thei che hi kawani tak zetani atia a mel thata ka wangle mi kom athiam em awang chuan lalfanu chuan Bruno chu angai na ta thuaya Bruno hne na chuan alung oilo na te chu ashil ta vek mai ani rozai chuan Bruno hne na chuan kapasal hi ari thei lutuka tuna po hian a in hlui to taka cheng turin ka zui ho le ta ni hi ti in lung nur takin asoya Bruno chuan chutianga inun reng chu angai hleinem idu pho chuan min zui hola kabula nuam sa takin iom theido na sin ipachal hi chuan a phu lo che ni ti in rozai chu a thlem chan ta ni Bruno thu soite a sha nu chuan rozai ril ru chu a buai hle a ai ngai to awang wang nu chuan nom sak adu ema wangin Bruno somna chu apom ta ni ti chuan longchang kang le moi tak amma an roza in alo ema chuan an chuang duna Bruno teram lampan chuan ankal ta dai mai ni lio chu alo ke le nu chuan anu pui chu alo om ta reng reng lawa amang ang hle a cholbuk nei tu nu chuan anu pui rozai chu lalfa pa Bruno ne na ankal chwa to thu chu alo shil tamaya Liona chu aril ruana hle a manmo takin anupui tur chuan alongte chuan atlan ve ngala jeivaklo a nu chuan Bruno long chu awamuta a Bruno long bula chuan avadinga ring takin Liona chu a auta a roza khongai takin kanhena lokir le sham ro atia rozai chuan Leon in cheto taka khan nangma khan wa mai maite ibula khan kalim theithlot lawani herang ka chakhi neila ke hi chu thi to anga min ngai mai ro atia Leona bula chuan arang ka chakken chu a the thla a
Leona chuan Rosa min tilom lo tak zet ani irang ka chakha kamamo love min hmangai to lo ani chi chuan ka thichin farthum kha min pele le ro atia Rozai chuan har sana dang alo thlembel zel donin ka sia kha ithichin farthum chu atia Rozai chuan akutang pakhat chu azai thia athichin farthum chu Leona thichin rulnan afartir ta ani makdeu main athichin farthum na afarve le chuan Rozai chu longchua ta chuan atluta ngala athile tadai mayani Bruno chuan mang ang tak hian Rosa engthil nge thlengta atia Rozai chu akwa beta chutia akwa reng la chuan Rozai chu aral tadai mayani chu vele chuan ran nung makdang lam takhi Bruno ma chuan alo langa chu thausi ani a Leona aphat sana wangle anuna ti chia sak veka wangin Rozai chu thausia alo changta ni chu thausi chuan Bruno chu azar da sek maya Bruno chu amang angin ahlau em mayani along chu anlal ram lama khal ho turin achia hlo te chu ashila ama chu longleng danga chuangin akal bo ve ta ani chumi hnu chuan Leona chu an khoa chuan ama chau chuan akirta a ahma ang bokin damlote a engkol le a mile theite chu achampui zel boka chumi awang chuan mi te chuan an ngai na in anza em mayani hunte alokal zela Bruno chuan nula mel tha le fil em mai atong veta a chu nula chu nupuya ta na nia ti chuan andam chung chuan hlim takin an omdun ta zel ani mi ta na thil chalo ti te mi ril runalu tu ka siam te hi a chalo hle a atira lang chuang hal mai lo ma se ma ni chunga alo le hun hi a nge thina ni pathian thu chuan mi in ichunga ti tura idu ang bukin midang chunga po ti vero ti in min shilani keini chu mi ta na har sana thlen tu le mi na thlen tu ni lo tum chewila mal somna don kan du ani chuan midang ti ta na thil thati kan zir cheu don nia achan chu mitin mai hian kan tura chu kan seng le zel thin ani